Titanic lawng pil khan nuai reh theih loh hriat reng tur tunlai mihringte chenin min hnutchhiah a, kha chhiatna rapthlak tak kha kum za chuang liam ta daih tawh a thil thleng ni mah se, mipui nawlpui chuan kha lawng pil thei lo tura ngaih chanchin kha kan la hre fur ang. Nimahsela, khalai hmunah khan eng thil chiah nge thleng tih erawh mi tlemte chauhin an hria a ni. Tun tumah hian Titanic lawng chungchanga thil mak tak tak kan thlir ho dawn a ni. Titanic lawng kha pil thei lo anga ngaih a nih vang leh a hming than em vang khan ram chhunga mi hausa tak tak an chuang teuh tih chu chiang takin a hriat theih a. Khawvela mi hausa turu tak tak te pawh chuan ngei tumin an intlar nasa hle a ni. Chung zingah chuan American sumdawng hausa John Jacob Astor the Fourth pawh a tel ve a. Lawnga chuangte zingah a hausa ber mai ni lovin khatih hun laia damte zingah chuan pa hausa ber ni a hriat a ni. A thih lai vela a hausakna chu Dollar makta duaih 87 niin hei hian pawisa hlutna tlak hniam hnu nena khaikhin hian dollar tluk leh ding awn hnih point pathum a hen a ni. Astor hian hlawhtlinna tam tak a nei a, amah hi sipai hlui zahawm taka chhuak a nih bakah science fiction novel lar em em The Journey in Other World a ziak bawk a, a thlahtute ang thovin real estate lamah makta duaih tam tak a siam a. Kum 1997 ah Astor hian Khawvela hotel changkang ber Astoria Hotel, New York khawpuiah dinin hei hi a cousin leh elpui ni bawk William-a Hotel, Waldorf Hotel an tih bulah a ding a ni. He hotel pahnih te hi The Waldorf Astoria Hotel tiin miten an sawi mai thin a, kum za chuang hnuah pawh hotel lar ber te zinga mi a la ni reng a ni. Vanduai thlak takin Titanic-ah khan Astor chu an chhungkaw ui Kitty nen an boral ta si a. Lawng a chuang ve tho a nupui leh an fa la piang lo erawh vanneih thlak takin an him hlauh a, a ro tam tham tak an khawm ta a ni. Violet Jessop Violet Jessop hi i thlir dana zirin khawvela nu vannei ber emaw vanduai ber pawh i ti thei ang. British nurse niin Argentina a seilian a ni a, Titanic lawngah hian nurse anga awmin a thawh tirh hian kum 24 mi chauh a ni. Titanic in vur tlang a sut khan Jessop hi a muhil chiah lova. A hnuah heti hian a ziak, Lawng chung zawlah chuan koh chhoh ka ni a, passenger te chu pangai takin an tei kual vel a, a chung sanga dingin ka thawhpui dangte nen, nu ho, an fate nena lawngleng a hlan kai ni mai turin an pasal te chang an bel lai kan thlir tawp mai a ni, tiin. Darkar riat hnuah chuan Jessop chu Titanic-a passenger leh thawktu Carpathia lawnga chhanchhuah tlemte zingah an tel ve ta a ni. Kumli hnuah Titanic sister ship an tih zinga mi The Britannic chu Agency ah chhanchhiat lovin a pil a, hemi tum hian a lo chuang fuh leh hlauh pek a. Britannic chu minute 55 chhungin a pil a, mi 166 chuangte zingah mi 30 in nunna an chan a ni. British sorkar lam rin dan chuan lawng khan tui chhunga puak thei thil chi khat, torpedo a su a nih loh pawhin German force hoin tui chhung bomb an kam ruk chu a su a nih an ring a ni. An chetsual hma zawnga pil thei lo tura ngaih lawng pahnih, pil leh ta si te atang hian Jessop chu a dam chhuak ve ve a ni. Sister ship pathum te zinga pakhat, RMS Olympic chu British indo lawng HMS Hawke nen an insu a, hemi tum pawh hian lawng hi pil ve ta chiah lo mah se Jessop hi a lo chuang leh hman a nih chu. Lawng vanduai tak tak pathumah a lo chuang kim vek hi a makin a chhinchhiah tlak hle a ni. James Cameron hi khawvela film siamtu hlawhtling ber tih a hriat a nih hma khan sci-fi film siam thinin blockbuster film tur budget lian tham tak kum za chuang liam ta a zin vei vahna lawng lian lo pil ta chungchang chu siam a tum a, chu film chu eng dang ni lovin Titanic hi a ni. Khawvela movie lar ber a rawn ni thuai bawk. Kum 1997 a he movie chhuah tan a nih khan sum la lut hnem ber film niin khawvel pum huap box office ah dollar tluk leh ding awn khat point pariat chuang a la lut hem mai a, tehna thenkhatah chuan movie en hlawh ber a ni a, mahse he movie hi awlsam taka siam a ni bik lo a ni. Dollar makta duaih 200 vel sen niin a hun lai 1990 chho vela pawisa hlut zawng ngaihtuah phei chuan a tlem lo hle mai a, vawiina pawisa hlutna nen chuan dollar makta duaih 360 lai a ni. Chu aia la mak leh ropui zawk chu a movie siamna sen so zawng zawng hi Titanic lawng an sakna ai mahin a tam zawk a, 1912 a sak tan Titanic sak nan khan dollar makta duaih 7.5 zet an seng a, pawisa hlutna san hnu nena teh pawn dollar makta duaih 190 niin James Cameron-a budget dollar makta duaih 200 nena khaikhin chuan makta duaih 10 laiin a la inthlau tho a ni. Engpawh ni se Cameron-a thawh rimna rah chhuah Titanic hi a hmingpui lawng che sual ta ai mahin a hlawhtling ta zawk a ni. Titanic hi lawng sak tawh a zawnga lian ber ni mah sela. Tui chhunga a pil hnu chuan kum 73 zet hmuh chhuah nan hun a duh a, mahse tuipui zauh zia ngaihtuah chuan a hriatthiam awm tho. Chhanchhuak tu lam an kal ve nual chung pawn khawi laiah tak nge a innghah tih hriat a har khawp mai. Thuneitute beidawn fe hnu kum tam tak liam hnu chuan a tawp a tawpah rin loh deuha hmuh chhuah a ni a. Kum 1985 a Titanic hmuh chhuahna hi a hmu chhuaktu oceanographer sawi danin a ruka nuclear in tuihnuai lawng a tihchhiat zawngtu pawl United States Army te atanga irh chhuak a ni a. Tichuan, lawng zawn hna kha Cold War laia top secret mission pawimawh tak zingah a lo tel ta a ni. Mahse tunlai deuh thleng khan Navy te chuan he thu hi an intiam angin an thup tlat a ni. September ni khat, 1985 khan American leh French te chuan American oceanographer Doctor Robert Ballard kaihhruaina hnuaiah Joint Expedition neiin an feh chhuak a, tuihnuai mel hnih a thukah chuan amah a inkhalh chawp tuihnuai lawng Argo hmangin Titanic lawng an hmu chhuak a. He an thil hmuh chhuahna hian Titanic lawng pil chungchangah awmze thar neih tirin tuipui chhung fang kual vel tura phurna thar mi tam takin an neih phah bawk. He trip in a tum tak zawk chu Titanic lawng leh a chheh velah nuclear waste zawn a ni a, mahse a tawpah an mission chuan rah tha a chhuah a. Tuihnuaia thil hmuh chhuah tawh te zingah chuan a la lar ber a ni. Titanic pil kha chhiatna rapthlak tak a ni tih chu zep thu a cheng lo. Mahse thu dik tak chu passenger te zingah khan a tam zawk an boral. Mi sangkhat zanga chuang tuipuiah khan thiin mi 705 an dam chhuak a. Researcher Chuck NSC chuan heng chhan chhuah tak te hi chik leh zualin a chhui a. A hmuh chhuah tak chu first class hmeichhia 44 te zingah 97 lai mai chhan chhuah an nih laiin first class tho mipa erawh 75 ah 32 chauh chhan chhuah an ni thung. A hnua a hriat leh zel danin second class mipa in dam khaw chhuahna chance an nei che ber a, 68 zinga 14 te chauh an him a ni. Hmeichhe dam chhuak zawng zawng te hi 74 an nih laiin mipa erawh 20 chauh an dam chhuak. He chhiat tawhna ah Chhiatna belh chhah leh zualtu pakhat chu chhanchhuahna lawngah khan ranvulh lai tam tak an chuang ve a, lawng pil tan hnu lawka chhanchhuah lawng kha hman ni mah se heng rante zingah hian pahnih chauh an dam chhuak. Passenger pakhat Anne Elizabeth Isham tan chuan hei hi a thih phahna thlentu a ni ngei ang. Thawnthu tam taka a lan danin ani hian a ui Great Dane chu a kalsan duh loh vangin a thi a ni. Tuiah a ui kuah rialin a lo thi khawng der mai a, first class hmeichhe thi ta. pali te zinga pakhat a lo ni ta a ni. Eliza Gladys Melvina Dean hi British sorkar hnuaia map siam thiam, cartographer, a ni a. Titanic chet sualna a chhan chhuah hnuhnun ber leh naupang ber ni bawkin an chhan chhuah lai hian thla hnih mi chauh a ni. A nu leh pa te hian an ram England chhuahsana a pa chhungte awmna lam America a Kansas khawpuiah Vaihlo dawr siam tura pem an tum a, Deans chhungkua hian a tirah chuan lawng chuan kha an tum bik lo a, mahse coal strike vangin lawngah chuan third class passenger tura suan luh an ni ta a ni. April ni 14, 1992 zana lawngin vur tlang a sut khan an pa ber chuan lo hre vein eng thil chiah nge thleng hre chiang turin a tho chhuak ve thuai a, an pindanah kir leh vatin a nupui chu a fate thawmhnaw inbel tir vat a. Lawng chung lam panpui ve nghal turin a hrilh a. Milvina Din chuan heng thil hi hre pha ve lo mah se, a nu leh unaute nen an him hlauh a, an pa ber erawh vanduai thlak takin kha chhiatna rapthlak takah khan a thi ta a ni. Din chuan vaukam a thlenin reporters tam takin an lo bawh a, Titanic atanga naute dam chhuak chu a thla laksak an lo tum nasa hle a ni. Kum za dawn lai liam hnuin Milvina Din chu England-a a chenna tar chawmna inah chuan a boral ve ta a ni. A vap hi Southampton-a lawng chawlh hmun, Titanic-in a zin kawng a zawh tanna hmun ngei a theh darh a ni a. A hun tawp lama a inluah man hi Titanic changtute Leonardo DiCaprio leh Kate Winslet te bakah director James Cameron te chuan an pek sak vek bawk. Titanic lawng kha tehna hrang hrangah pawh a dangdaiin a ropui hem hem khawp mai a, entir nan a lawng kha feet 883 a sei niin nikhatah ringawt pawh lung alh thei Tawn 825 bakah light bulb singkhat chuang lai a hmang a, a chetsual lai khan mi tam tak thi mah se sak a nih lai pawhin mi pahnihin nunna an lo chan tawh a ni. Chu mai bakah a thir inthlunna anchor kha a ri em avangin sakawr 20 lai phurh thlen nan an hmang a, mi 30 zanga len theihna lawng ni mah se mi 2300 chiah a pil tum khan an chuang a, chung zingah chuan Nupa tuak thar honeymoon hmang tura zin tur 13 an tel bawk. An inneih lawmna atan chuan a hlimawm loh hle a ni. Chhanchhuahna lawng kha mi 65 theuh len theihna a ni a, mahse lawng hmasa berah khan mi 28 chiah an chuang thung. Titanic khan chhanchhuahna lawng 65 keng tura ruahman ni mahse 20 chauh a phur bawk. Hei hi a chhan chu an chetsual kha an ring lo hrim hrim a ni. Zubur 10,000 leh artui thar lam 4,000 an pai bakah tui gallon 10,400 ni tinin an in bawk. Mak tak maiin Titanic khan vur tlang chhah tak a sut hma khan warning vawi ruk ngawt an dawng a, passenger zinga 131 dam chhuak mahse chhanchhuahna lawng kha keng ni se chuan 153 an him thei ang. Tuna tuipui feet 1,200 ka thuka awm mek Titanic hi a hun laia lawng lian ber a ni a, Lusitania lawng lar tak chhiatna tawk ve tho 1906 ka sak ai khan feet 100 chuangin a sei zawk a, kha lawng kha feet 790 a sei a ni. Titanic sak a nih hma khan Belfast-a lawng chawlh hmun pathum te chu Titanic leh a sister ship The Britannic leh The Olympic te lenna turin an zoh belh hial a. Atlantic ralah pawh heng lawng thlen theih nan hian New York khawpuia lawng chawlh hmunah a sawngka lawng atanga vau kam panna tur chu an siam rem bawk a ni. Titanic leh a sister ship te hian feet 883 dung leh vang nei mahse khawvela lawng lian ber nihna hi an chelh rei vak lo. 1934 khan nuam tawl lawng changkang tak The Queen Mary chuan khawvela lawng sei leh lian ber nihna chelhin feet 136 laiin Titanic sei zawng a khum a ni. Feet 119 a sei niin football field pathum a indawtin a leng thei a ni. 1990 ah chuan Queen Mary aia sei sak leh a ni a, mahse tuna lawng lian ber ni mek chuan Titanic hi tilang te rawih rawih khawpin lawng chung zawl 18 leh neighborhood 7 neiin Royal Caribbean Symphony of the Seas chu khawvela lawng lian ber a ni. Feet 1,188 a sang niin Titanic aiin feet 300 chuangin a sei a, mi sanga chuang khawsak theihna a ni bawk a ni. Frederick Fleet hi British mi niin a hnathawhpui Reginald Lee nen chhan duhawm lo tak vanga lar an ni a. Titanic-ah khan khawthlir hna thawk dunin lawngin a thlen chin leh an hma lamah enge awm tih enthli thlai chu an hna ber a ni. Vur tlang an sut zan khan Fleet hi duty in vur tlang chu a hmu hmasa ber a, lawng captain te awmna lamah chuan vur tlang lian em em chu a awm tih a hrilh a ni. April ni 14 tlai khan Titanic chuan vur tlang lam chu a pan a, captain chuan tlemin chhim lam pana her hret a tum a, amah erawh chu a speed pangai darkar khata mil 22 vel laia chak chuan a khalh ta tho a. An khawthlir hna thawk mek Fleet leh Lee tana thil ti harsa zual turin tuipui vel chu dan pangai ang lo takin khami zan kherah khan a reh thiap mai a. Lawng mawnga tui tlem lut khan vur tlang hmuh a tih harsat zual bakah an khawthlirna hmanrua ber binoculars a lo bo leh zel bawk nen a hnua Fleet sawi leh danin an binoculars kha bo ta lo se lawng pil tur kha an chhanchhuah theih ngei a ring a ni. Heng thil thleng vang hian hreawm a ti hle ni tur a ni. Depression hial neiin kum 1965 khan a inawk hlum ta a ni. Titanic pil thu hriat a nih hnu kum za dawn lai chu thu belh chian dawl lo a leng vak reng a. The Daily Mail, The Belfast Telegraph leh The World te tiamin news agency tam zawk deuh thaw chuan lawng chetsual lai khan boruak tidai tu pawl an awm loh thu an sawi a. Engpawh chu ni se heng thu hian kha vanduaina a nunna chan ta passenger tam tak chhungkhat laina te a ti hrilh haiin beiseina dik lo a pe mai chauh a ni. Baltimore lama The Evening Sun April ni 15 chhuak chuan an phek hmasa pumpui chu he chhiatna chungchang hi thupui tha lam pe in Titanic a chuang zawng zawng te him taka chhanchhuahna lawnga an chuan thu a ziak a. Chanchin budang pawhin he thu tho hi ziak ve in New York-a The Evening Sun pawhin Titanic chetsual hnua a chuang te him vek thu a tlang au pui a, thenkhat phei chuan Titanic a pil loh thu te hial an chhuah a ni. Halifax paragraph khata Nova Scotia chuan a pindan waterproof ho wangin Titanic chu tuiah langin lawng chawlh hmun lamah a tawlh mek thu a ziak a. United Press Association thu chhuah hmangin The Oswego Daily chuan Titanic chu tuiah a lang mai ni lovin a engine te pawh a la nung vek angin a chhuah a ni. Thil dang sawi tur mak dangdai tak tak pawh a la awm nual mai a. Engpawh ni se Titanic hian khawvel a bara khai a, mi thinlung a luah hneh tak zet a ni. Thil mak tak mai pakhat chu James Cameron-a'n he film a siam hnu kum 20 zet a liam hnu pawh hian mi tam tak te en chak leh a chanchin hriat chak ber pawl a la ni reng mai hi a ni. Awle, duh tawk leh phawt ila, lemchan khawvel hi lo subscribe ve nge nge la, next video ah chanchin ngaihnawm tak tak dang te nen kan inhmu leh dawn nia.